Zeus Greek mythology a leile vana pathian chung nung ber chu leimi te thatna fia turin khovela kal thina pathian ro pui tak ni in leimi te hlo le zani akalna hmuna pianga za takin an lo lom thina nima sela ni khachu ni na da tha lan dan ti dang lam bokin afapa Hermes and Zeus chu khovela mi hnuai hnung angin an kalta a Phrygia ram chunga chuan kalkualin in moi tak pakhat an hmu a chu in moi tak kota chuan dingin eile in tur don be sein kongka chuan kika in nei tu chuan lo hongin nangni mi hnuai hnung pahnih khan engin duwa zu chu chuan changin ei tur eng emole cholha damna tur kan du ni he in hi kholbu kan ni lo hi ti in nei tu chuan alo nara zu sa chu thin rim hle ma se in sum shamin an kal ta zela thui an kal ma chuan in pakhat an hulea ta chuan in kom himna an lo nei meka an pahnih chuan in nei tu chu va panin chhol hal ti re nan tuin tur min pe thengem voin hi ka fanu te in nei ni ni tin mu thei lovem ni kami khwal te hian in chunga mi wak ro lai pahnih muta se engtin nge an ngeyang tin alu changa su sa thin chuan a tur talova treka den atum tameya ma se Hermes chuan alo beng dai thei ta shama pathian ro puizu sele fapa chu in tina kalin eile in le ri na tur dil zel ma se mu si tabak an dong lova chawin lung hur viau ma se a top nan ti in ram ve to tak kong khar chuan vakik le ta a tarnu pa hian an lo chhona baika sile Philemona chuan pathian te lung hur mel chuan lo muthiam thuaya in chunga lu ta chol ha dam turin an som ta a he in hi a thathin te ni chiang takin kan nei le nei lo zia alang vek box si tima sela chu chuan Peter thil phal zia alan tirna da lo an nei chun ei tur sup le changte chu pe a pasal chuan mi khwal te nawa chuan ama siam in tur lo thli ve mek boka uma chuan in tur tlem to hle a Philemona chuan a in tur chu mi khwal te a in zatin a sema zu san chu chu lo hmu in a kut chu tal rizawa chu khat le tameya makti hle ma se Philemona chuan pathian chung nung bernen mai chana anin hmu ti hre thiam hala tarnu pa te thatna an don hnu chuan zu sa chuan tlang chhe pa zui turin a soma eng thil po ni se du an nei le nei lo a zota kapu no pangte kan ni lai tang to khan kan in hmangai em a kan hun alo thlen huna arwala thi kan du ni pakhat chawa dam bik ni chu kan du lo ani an ti a chu tiang chuan ni ro se a ti a zu sa chuan ro na sa taka sur tirin khua chu chim ta vek meya a chunga that chu du lo tu te hremna ni tarnu pa in po chu cheta veka chu hmuna chuan marble temple moi tak zu sa chuan a da ta a tuna tang chuan he hmuna hian kapui thiam hna in thok anga chuti chuan in hun to palo thlen thlengin inom dun theang a ti a Philemona le baika si chu kum tam tak an chen dun hnu chuan nikhat chu an top ni alo thleng ve ta a temple huana muang changa kutin kaya an len lai chuan an pahnin thing pahnih mawi taka an changta a an zung te chu in tham tonin a top nan Philemona chuan pathian in tluang takin hruai chero se ka hmangai ti chuan temple huan moina bel cha turin baika sile Philemona chu thingkung mawi tak a zung in tham tona changin an thun thu chu top ta ni